Muante Mizo Hindu Bung Somni le Pathumna Muante inchunga chuan mi pathum vel thutlar theina tur thutthleng sei ngen chan nei lo pani hi a oma ambula chuan thinga siam dokan killi nei hluito tak hi puanin a inkhuwa amut na chu dap hian an ping dang ve a mut pin dan te reuh te a chuan ama chauh leng tur khum pakhat a oma puan fai tak hian a khuwa amut na pin dan bang ngen chan thei zong chuan thutthleng sei pakhat chu a hunga pakhat zawk chu tukverh zona a thunga aina hian kawngkapui le tukverh pahnih chiah a awma tukverh pakhat chu amut pindana ani nge a inchhungah chuan bungrua an en mai a it awm tur awang khawp mai a khum hnuaiah chuan suitcase pahnih a awma a thawmhnaw dahna ni ngei turah ka ngaia thawmhnaw han dahna tur thil dang a awm si lowa a erong bawlna bul hnai velah chuan ama mamaw awm tawk te te bungbel tlem a awm le a chhung rual deuh tan chuan hmanna tur a van hmel hlawm hle thing a tua thin bakah a tul changa hman tur khuanvar tui hmang stove a awm bawk a mahse chu a hmang khat deuh ani ang a bungbel zinga a hnum lo ber pawl ani a chhuat lei ani awangin inchhung chu a dai riai mai thil re reng chu an mahni awm angin an fai veng vek mai a pawn lam atanga chu in chu a za awm lo ain a chhungah chuan a za awm thung muantei chuan ina a awm mai lai po in sari a kaya nar beng be a be boka an khuwa meiche dangte zinga chuan namdang ani ang tirin mai har tak tur ani an tongla chu an mani ang main a thiam bok si a cho kan ei kham nu chuan a chanchin min hril tamal mala a changa zona kalo zo ve zeu bak chu ngai thatu kani mai heti hian a chanchin chu a soya kapatea lekha tur ka zia zo nuwa mizoram ka chosan lai kha martha ani ti hi kala hre chiang khop maya a chan chu mun rang lo hal khu mu tur a awm le ngoi thin khang lo hal khu te khan ka ngai tuana jing mup mai chu ati jing zual hian ka hre thina ni po sen rem ruma alan chang atam ani kholaya mei wap lengvel mu tur atama a chang chuan thli alo tho vuka chu chuan mei wap a chem khom le dul bok thina khang kha kamitha a hian ala cham reng mai mani in le lo mani fa te le nu le u naute kalsan wang tura rilru hanin siam tak mai chu arap thla katia kathil ti tum chu thil ti om lo ber mai ni in ka ria ti tur dik tak ni po in ka hrebik lo ma se kan rama ka om zel chuan kadam zodonin ka hrebok si lo walte a alo ho to a ka om ve reng chuan in mu changte ala omanga kana zual le thindon ti ka ria nakina phei chuan nupui anei thote kala hrenge yanga kadam zo chuang lawang mol pho takin kala om tho dona ka hriat awangin ka thuthluk na lo siam to chu ka titlang ta zelani ka chuasan anga kadam chungin herama hian ka kir le to lawang ti ril rup puchunga zarkota ka han chuak chhole chu thil zong hi a ho zo vek mai man mo taka mi an kalte chu ati derni hian ka ria motor kalvel le dorkai te chu an ngui roi hian ka hretlata tleirol bengcheng ka hriat te chu an ril ru hreom thupna na bengcheng siam ni hian ka ngai boka in ngai zong niom taka kut in vuan chunga kal ka hmu te chuan min elsen ni in ka ria an zinga telvechi ni in ka in hre to lo ka hoina lam apiang chu angui ruai veka ka ko hmu atoi tuka mel hriat ka hmu changa min lo nui deuh te hian min musit ni in ka ria ka mel hriat lo te an nui ka hmu chuan min tiel ni in ka hrebok sia chu wangin nun om zethar mutura phailam kal thuai chu ka chaka ka tum ang ka hmu talo ani poin henglai mi te hriat lawa in ti boral dan tur chu ka thiam thawang ti in mizoram chu ka chuasan ta ani
Mizoram chua san tura ka in bo sai laya poisa ka khol chu engemaw zat ani ve a poisa lama chuan ka thla a phang lem lo hun engemaw chen chu a omsa ringpo hian ka khosa thei don ti ka hria a tin engemaw sum don na tur hriat mai ka in be sei boka ka ti pe ya ka dam phot chuan sum don na lam chu ka uphor lo lam tak ani a chu wangin khoya pa om ila ka in tun nun na tur tho chho chu ka uphor lo gau hoti ka thleng thla a mizo hote an thlen ve vak lo na tur hotel lar lo deuh ka zonga rail station atanga lavak lo hotel ahuza antia khan ka thleng ta a hemi tuma hi chuan Mizoram House lam chu ka pan do lo ka thlen tu ga chuan ti turi a han wang em kopa aizola thil zong zong ngui roi veka ka hriat ang tho khan heta po ala ni tho mai thil lan tan ka mu dan emo ni jok ni danglam te chiam om chuang lo hotel chunga om reng runga chu kanin deuh awangin chanu hera chuan ka chuaka walte nen kan len na nu te fan kwal katuma ama sain Brahmaputra lui kam bok kha ka pan phei le ta a long chunga ka zuklu na lai kha tui a kam na sat to awangin longpo alo om to lowa chulai mun chu katlan pela chuti taka tui lo kam chuan min ron deng dot hi a oma kan thliar kar kha tuna chuan alo lang le to nge yang chulai mu theina zona chuan auto ka din tira ka chukta a walte khan tuna lang lo ma se ambota tina ani lova anga in ala om renga nakina tui kam huna alo lang le mai don alom ati hun kha alo thlengta ani hi chu thliarkar Brahmaputra luilaya lo lang le ta chu ka thlir vong vonga so hmuna ngei son mana khan chamhlen mai ka lo chak to a mangai na thu kan soya malam hun kan thlira lim takin khothim don thlengin khamlo takin kan oma kal le ngei po kan tum ani kha tuna chuan keima chawin ka thlir ta si chu thliarkara vakal chu kaman mo khop mai ma se keima chaw chuan ka kal ngam lo waltea tel lo chuan wa thleng te reng po ni ila tra mai lo chu chulai mun mu phaka om chu hre om ka ti a ka kal san thei bok si lo ka thlir reng nia ka hriat lai te chuan engma ka mu lo chang atama kalson ka du em lain ka tho thei bok si lo long mangin then khat an kal renga a then chu an lo kir phei reng boka sulai muna son eng thu nge an va soi ve ang keimani ang bok khan mangai na thu te va soi ve tak ma o chulai mun pana kalmek te hne na chuan sulai thliarkar in thlen huna son mangai na thu va soi reng reng su sulaya mangai na thu soi chu atluang lo ania tia zuk cha te chu ka chak rum ruma ka omna pia deuh chu mana tuya zon thlak ka tumna lai kha ania khati lai kha chuan a om viawin ka lo ngaya ma se tuna chuan ka ngai dan ka thlak hlau to mana kha chuan ka mangai em ama point min mangai ti ka hriat nen khan in nei thei don lova ka hriat awangin tuya zon thlak mai kha ka ril roka tuna chuan kanin nei theilo ti achiang to a chumi awanga in ti lum kher chu ka du dan ani to lo mani in ti hrom zonga ngai to chu ban san ram ka tum zoka tlai lam khwa alo duaya konga kalvel po an thol tan ta tia chuan ka thowa muang changin ka thlenna hotel ahuza lama chuan ka ho pheya cho kala ei pe lo awangin mom som engemaw ka iya rail station vela ka tei mai maya mel hriat tu emo mu ka hlau rualin tu emo mu ka chak ril ru hle bok si eng emo ti pui tur ka duwa tuma ka kom pe bok si lo atu khwa alo wara ti tur dang engma ka nei chuang lo ka du na lam lama walte nen kan sul nu chui chu ka ti tur nei chun ani mai chu wangin dikhali pukri ka wat lo le a angai te bokin midang te chu a kop te te in an lo thu le fir fera za thei lo chu in ka han tei kwal ngia la ma se ka tui lo
kalda lam apianga min lo mel rel rel loma katum ang he hu in lungpo kawati leng theilo mangai na thu kan soina masaber kha ania karil ruwa kada poimo te lul nen amun kawathlen chuan vai hovin ka ngai to na an triau zawa ompo ka omrei du talo tei hoi rungot reng chu a theilo ti ka hria a kasum nei sa a hek ve zel box a siliguri kapanta ani kapa hena ka thleng ma sapota ani chuan ni danga ka jin pa ngai anga min lo ngai maya ma se bungrol lak lam reng ka ngai to lo awangin ni thum lai ka om nu chuan chik devin thil om dan min zota a walte nen kan in kar thu te chip chiar takin ka hrila tuna hian zoram lama ho tum to lova kal kani thu te po ka hril ta veka baba tuna hian hole mai tuma local kani lo i hne na emo khoi laya hian emo ka om ve to don zorama kom pe to lo ka tia ani chuan lungai reng reng su idu chen chen ka hne na yomang na tho tur po atamalom hotel ngak tua i tang anga katan po aol samsot dona sin beti idu le reideu po i cham don nia atia cham ani lo ka soi chu helaya hian ka om len to don hotel nga po ka du lo ka sum dong anga in kaluang ka tia ama vek chuan hotel inga du lo poin apoi chuang lo ngak tu an om vek tho ril ru hadam takin om phot mai ro sum don po man mo angai lo idu phot chuan ke poin ka vakal puyang che atia ti chuan ka pa hne ka han om ta phota kholaya chua vele mikwal local chang poin mizo kani ti min hriat ngal mai lo nan sari ka kaya nakpul ka be boka kalan dana vai thei ang berin ka in cheita ani chutia ka han in cheidu tamai chu ka pa chuan min lom em maya afanu ang tak tak hian min chuang thin ni in ka hria a thian te lo len chang po in ka chanchin soi chu atui thei khop mai ma se adu ang diak diak chuan ka om vek bik hau lo kanun kho har na le karil ru thoi pikna chokna ani be sein zuin ka chingta a chu ka pa chuan angai thei lo hle mi pa le mei che po thian ka nei ve nul ta boka len chwale zan rei deuh deuh thlenga khoya emo tei kwal chang ka nei ta zeu zawa ka pa in min hmu dan po apa ngai reng thei ta bik lo kanu te ka fa te an ngai tua om thu a soi ta fawa ho chhole to turin min kar chanta a soi zong kha adik veka ma se ka zom thei lo mai ani chuti lai chuan kholaya mizo te po ka mu fawa bazara kabul loka an local chang po a om thin ma se tu main mizo kani an shelowa keila in biak katum hek lo hriat ngai lo pel hian ka pel ve top mai thina melpo ka mel zui ngai lo chuti lai atang chuan vai tong baka nepali tong po kazirna sa a ni tina kan man tamber ani awangin thiam po ka thiam chak renga tuna phei hi chuan an mani ang main kamang thei to ni in ka ria man po nuam ka ti khop mai ka pa hne na thali don lai ka om nu chuan kan thu ai mulo ta zeu zewa ka in thla da chho zel bok awangin ho turin min tina sa tol tola chu kanin tran ta riau maya ka ti lai kha chuan kanun chu ngai tu om tak ani renga mani fa te ang taka min thunun kha atan arem chi alowa tin na pang che hau taka anin hau arem to lo bok nen a thiam dan ber chu ho chho to tura min ti kha ani mai a hnen atanga in tiar film chu a hun to ni in ka ria kong ka zong ta ani tun ma poin heng lai vel hi ka kal fo to na ania hetia thali don lai ka han om chil nu phei hi chuan a che vela kho then khaten nen lam hian ka hre bel viau to a chu wangin zorama ho chhoang taka oma gari dura khuwa a om katum ta a he khuwa hi ka thlan na chan then khat a oma a khuwa om da ni nuam ka ti zong tak ani phota tin sum don na lam ka ti du poin mun rem chang ni in ka hrebok min hria anom lo awangin
ka duang takin nun bul ka tran thei ka be sei bok ani ti chuan ka pa hne na thali vel ka om nuwa ho chho tur angin ka in soya ka in ak chuak le ta ani chuta tang chuan ka tlo le talo wang wanga phone point ka bengai heklo Siliguri ka chua san ma hian in lua tur ka lo wa zong sa a ti chuan gari dura khuwa ma nia in lo in ka om ta ani hetia han soi le chuan thil kal tluang pur ang ma in angai thaya ma se chuti mai chu ani hau lo har sat na chu ka tok tam khop mai puti sering dorji in nuai peng pakhat ka lua ve taran maya ma nia din angai ta a heti lai tak hi chuan poisa po kala nei ve nual ka pa hne na kom lai khan keima poisa ka hmang ngai lova ka thei angin kala khol ve tang zoka tuna ero chuan mani nei ringa ka khosak alo ngai ta a poisa ren po angai ta khop mai chuti rol chuan enge motal ka tholo chuan ka nei sa ringot chuan engchen ma min dai don lo ti ka hria sum don na lam chu ka thei angin ka tran ngal boka pu ti sering dorji chu katan pathatak ani a ama mai nilovin anu puile afa te po ka chunga an tha em a hindu sakhwa bia an ni thung an sa kotila engemo ti pui deuh an nei don apiang hian min som ve ji a kaman rem chan angin ka tel ve mai bok thina tum khat chu anu puin ka chan chin te dil chut takin min zota min zona chan ber zok chu sa kho chung changa ani a kan soi chho zela an mani rin dan le an pathian chu an tan a that ziate min sila an nun ziate an ko sak phung te an pathian an za dan le ti tak zeta an biak dan te ka ngai to in an sa khwa chuan an nuna om ze thuk tak aneya an nun khai roi tu ber ania jing an tholima ti tak zetin an pathian chu an bia an thin lung zong in an ring ti chu ka hriat thiam puya ma se ke ni chuan milem bia kan lo ti thin kha an ni awangin chu tiang chuan ka ngai deuh tlata a soi zong chu ka oi lem lowa ma se ngel lovin ka ngai thlak sak mai thina kum khat don lai ka om nu chuan taksa te alo ha deuh bok ani ang chu mana ka zun kong thalo bok kha alo lang le ta a ka khuwa asika achang phei chuan ka tlun le ta hiala pu dorji te nu pa chuan an thei angin min boi puya khoima ka chua peilo awangin doctor te min ko saka ka dam lo lai chuan in nei tunu in hindu pui thiam a kawa a local ve ta tlat maya ka che that peilo ba ka min du sak awanga pui thiam ko an ni a an puza han hnial ngot chu amoi lovin ka hria an ti dan angin ka dam theinan chuan min puza ta ani ka dam lo chung hian in nei tunu chuan an pathian rin dan te an chunga pathian a that zia te le thil dang tam tak min soi pui thina ni tin hian ni lengin min om pui chot ani ber maya ka har sat lai taka choti ema min ngai sak chu kalom em a an che ji a hian mangai na tak alang chuak in ka hria a min hril dan chuan pathian chu pakhat chau a oma engkim siam tu le nei tu ania chu hindu te chuan hun hranga ming hrangin an lo soi thina tun thleng po in kan mamo dan a zirin kan pathian biak chu a ming a dang lam maya chakna kan mamo lai chuan sakti kan tia finna le thiamna kan mamo chuan Saraswati hna kan rong traya chu tiang zelin Lakshmi le adang te po a om zela ma se pathian chu pakhat chau ani chu kan tia chu chu nam hrangin pathian kan ti chu ania pathian chu pakhat chau a om ani ngai tua mala pathian hi a hrang om ta se Christian te pathian Hindu ho pathian Sikh ho pathian Muslim ho pathian om ta se pathian te chu an ro rel dan le an du dan a in ang lovanga khoveli a boy fo don ani pathian le pathian po an in sual mayang ma se chu tiang ani lo pathian chu pakhat chau a om ani chu kan soi dan le
hriat dan a inang lo mai ani a ti a chu tiang taka uluk le min du saka pathian chungchang an soi chuan ka ngai to na po akal thui khop maya mana rong bola hun kalo man to dan te kha ka ngai to le ta keini pathian nung bia in ti ho zinga sual a in thop thuk zia chu ka hra chiang em sia ka thei ang to ka rong kalo bol ve na te khan beidon na min hruai lu ta pathian atanga lom na le thlamuan na te chuan min thlo bo san le zota kha ani a engwangin nge he hindu sakwa po hi ka han ti chin ve mai lawang pathian chu pakhat chau a om ani si chuan hindu sakwa atang po hian chu pathian tak chu ka po thei jok po alo ni mai thei a sin ti in ka ngai tu a achang chuan ka taksa a chak lo awanga chu tiang ngai tu mai chu ni in ka in ngaya ka dam that le huna chuan hindu pathian te chu enga ma ka ngai le chuang lawang ti te in ka ngai tu boka nau pan lai atanga athu kan lo zir thin le kan lo seilen pui pathian kha ka ngai tu a chu tho chunge ka biak don pathian dang ti chu ka hre thiam chiang thei lova pathian chu pakhat chau a om atia chu wangin hindu po lo ni ila mana ka biak pathian tho kha kala bedon ti na ani anga ko dan ero chu adang lam mai don ni te hian ka ngaya chu tiang chuan min hril boka in chungnu chuan mizo te chuan khotlang ho pathian biak danin in bia a an pathian biak dan chau chu ti dan om chun emo in ti a keini hindu te chu christian om ma dai khan om to a khotlang ho ti dan ni lovin keimani ti dan ang takin voin thlangin pathian kan bia ani atia kadam lo chung hian hindu sakwa le christian na chungchang thu chu kan soi tam khop maya tin katia an pui thiamin minron puja pui atang phei kha chuan ka tha chak taphian le nga la puja wang nge kadam doi ei na tho phei chu ka hrel lo na a an ni chuan an puja wanga an ngai mia mai sia an lom em maya an pathian rin tlak je te chu min hril mol mola dam taka nun dan phung pa ngai te zo theya ka han om le hnu chuan durka puja alo hnai ta a hindu ho chu anin buat saina sakhop maya eng emo deu an ti do na piang hian minron som ve zia boka ka man angin katel ve nok thina ma se hindu kalani ve lo awangin keima lama intla sunna eng emo deu hi a om tlata anni lam chuan engma min thlir ranna an nei po in ka hrelowa hun rem chang eng emo dewa chuan hindua om ve mai turin min la som fowa ke chuan in let kher lowa until tina tel chu tok viewin ka hreria ma se ni khwa alo rei hreta an bula kum thum lai ka han om ve ta ka chuan an tiang ti ve zel rem chang le zol tura hindu ni ve lo mai chu thaberin ka hreta dewa zoram lama hole tumpo kani chuang lowa helaya mi te hi kadam chunga ka then om koveng turte an ni to mel sia chu wangin an ni ang ni pui ve mai chu tha in ka hreta a pathian pakhat chau a oma chu christian na atangin emo hindu atangin emo eng sakwa atang po ka biak thei phot chuan hindu ka in ti le christian ka in ti chu adang lam vak don lo nia hriat na chuan min hne ta po ani yang an ni lain min som ve ring boka karem ti ve ta a hindu a ka in pek ni tur chu uluk takin pu dorji te chung ko chuan an ngai tu a hun an ti apiang chu ke chuan nialna ka nei lova tha ti bik la ka nei hek lo arwat ni alo thlen chuan karin ai takin an ti ursun tale nga la hindu kani ve du to e ka ti anga kani ve mai don emo ka ti chu ani ta mai lova mandira kan kala pui thiamin ursun takin min seng lu na hun chu amang ta a chu sudhi sankhara hindu baptisma an ti a dar chotola hian tui an buna chuta chuan ganga tui tlem pui thiam chuan a han fara chuti pa chuan
emo pathian thubu atangin acham zela ganga hi lui thiang hlima an ngai ania kan omna atang chuan a hlat to em awangin chu lui tui lang chu man theipo ani lova ma se chuta tanga an lak tui tlem an han tel khan pathian hena ganga tui anga pomsak turin angena ti chuan tui thiang hlim alo ni ta a chu tui thiang hlim chu novin a han suaka chuta chuan paitwal nim na ang hi ni mai in ka hria chu azuk nima min ron the a tumni tumthum lai chu tiang chuan a han tia emo a han cham reng boka chumi ati zo chuan kalua tlem a han leya ka kut pha nawa tui chu a ron buna chu ka in turani chu tui ka in zo chuan min thutira chotola khan ka ke min sil sakta a ka ke asil zo chuan puza chu kan chun zop zela bati an chia rim tuite an hala puan sen hian coconut an tuama chuta chuan na chunga bu fai tlem le pangpar te po a om nei mai chung te chu puithiam chuan ursun taka chamin a hlan thiang hlim zela a thu cham te chu ka hria thiam ve zong po a om meu lo hetianga kan ti hian pu dorji te chung kwa baka an unau hnai zol engemaw zat po an lo tel ve a thil ti tur poimo zong kan ti zo chuan hindu kan ni lomna chuan a zui ngala changthlum le tui tak kan ei hota ani chu unau kan ni zia lantirna ani rim takin hun kan mangta a kalo be sei phak hau lo thil po a thleng nual maya hetianga hindua inpe an om hian thil thar emo an pe thin alo ni a keipo chuan thomhnaw thar te sari thar te kadonga katti ma a ko phur ang ain kahlim ta phian zoka chuta tang chuan hindu dik tak kalo ni ta a an zinga chenpo nuam ka ti zuala kong engkima in tla runna nei hau lovin ka om ta a puza thil ani emo khotlang thil enga po an mani ang chein min ngaya keipo chu tiang chu ka ingai dan ani ta a thil ti na reng a hian mi nunga oma mi ti dan zui ve ringot hi ka du tok ve mai thin lova hindu koloni ta ka po hian wantlang ti anga ti ve satlia ngot chu ka du tok mai lo a thei angin ka in zir zela hindu meichia ho zinga chuan a hroi tu ni katum tlata puza ni khwate hian ama hroi tu bra ka tanga ma ni chawa om kani awangin kaman deuh po ani mai theya midang te som khom tu bra ka tang chawa anni poin min lomin kabula puza chu nuam anti ve thin kapin ka hria ole heti zong hi tun tuma kan ngai thak thei chaw lo ni le ta a ngai thla tu zong te chunga lom thu ka soye